Bangkok a ni a tunah hian Bangkok ah kan awm a ah kan hma mi khi khi kan hotel thlenna a ni a kan pan mek a ah China atangin Bangkok ah kan haw kual phei a ah China te kan hah deuh bawk sia Bangkok ah tlemin in han in relax ve deuh hlek la kan ti a heng hi tuk tuk kan ti a Thailand ah chuan an auto rickshaw ang chi ve deuh khan deuh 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 ber mai. Hei kan thlenna bulah hian hei zan lampang in hawng tur ho lo in buatsaih sup sup tawh a an in kap parh vel mek a tah hian zanah night bazaar thawmhnaw hrang hrang an rawn pho leh chuai dawn a ni hei kawngah hian rawn block eh vek tawh mai ti a helai hi Pratunam area a ni a Bangkok hi ah ka tlawh loh na rei ve leh tawh ang reng a Bangkok hi chu a nuam khawp mai a. Kan feel free maw an tih ang deuhin mahni khua ang mai hian Mizo te phei chuan kan ngai hial thin a ni. China kan han zin vang vang thin a tikhanin Bangkok kan thlen phei chuan kan thian then khat phei chuan yes kan ram kan thleng an ti thin a chuti khawp chuan Bangkok hi kan ngaina thin a ni. Hei hi kan thlenna hotel a ni a Baiok Sky Hotel an ti a a sang em em mai a. Ahh englo ah hi chuan ahh hotel ah hian ahh Thailand ah chuan a sang ber tallest hotel an tia ahh floor sawmruk pa lina ah kan room hi a awm a kan rin dan ka rin dan vel chuan heti lai vel pawh hian kan room vel pawh chu a awm maithei a ni ti lai floor velah hian tunah hianin kan lut chho vang a. Ahh kan luh chho dan vel ka rawn ti lang ve hrim hrim dawn nia i lo hmuh ve tan aw youtube ka youtube subscriber fel tak tak min duhsak em em tu te lo hmuh ve tan ahh Bangkok a kan thlen na hotel vel bawr ka rawn ti lang ve hrim hrim ang e aw in ngaihawm hlawm bawk si ka rawn video ka rawn dah khan bawk si a. Hei tunah kan haw phei mek a Mary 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 biru te kan lut chho dawn a ni kan hotel kan lut chho dawn chiah a ni ahh lift te hi thlak a ngai a kan hotel lut tur hian card a bawk a ngai bawk ta lift ah khan chumi loh chuan kan card te lo kha chuanin lift ah khanin hotel room bik ah kha chuan. Hotel lai bik section ah maw lift ah bik ang chuan a luh theih loh a ni. Mahse a common area lift kha chu a awm tho a, an lut tan dawn a ni. Hei hi kan card a ni a, hei lift an lut dawn a lut hum hum mai. Aw kan leng ta lo a ni e. Aw aw helai hian kan leng dawn a. Pakhat zawk ah tichuanin floor 18 lobby ah chho dawn a ni. Sky Hotel floor 18 floor 18 ah umm hei hi lobby a ni a floor 18 ah hian lobby a awm a chu chu khual chhawn ho awmna a ni a helai hei eitur te an lo zuar nih hi helaiah hian sky mart an tia dawr a awm a saw lamah sawn reception a awm a saw lamah sawn coffee shop te a awm a tichuan hetah hian ni kan chho leh dawn a kan hotel okay okay kan leng tawh lo chiah chiah an hma mi te tho kha ania kan leng tawh lo chiah chiah hello okay hei hi kan room ah kan chho dawn a chuanin hei hi card hi tia tih hi ngai a kan floor hi. 64 a ni a. Ti laiah hi chuan 77 thlengin a chhoh theih a. Chungah a lo ding nghal. Okay. 77 a chhoh tur an awm a nih hi. Okay, 77. 77. Already press, already press. Yes. Chuan chho char char a floor 35 40 leh tih a kal chho tawh a lift hi chak em em mai a ni chho char char a kan thiante hi 77 floor ah an kal ang a keini hi tunah chuan rawng an floor a ni lo 64 okay mahni floor this is this 64 oh go up go up okay hei hi kan floor kan floor a ni a hei hi eh kal zut zut mai thei hei kan floor a ni a Tichuan he lamah hian hei 6404 kan room a nih vangin he lamah kan kal dawn ta a ni hemi chu. Hei hi Bio Sky Hotel a ni a, hei floor 64 na a ni a, hei tilai hi hei thutna te a lo awm a tah hianin mahse tiang he lamah hian kan kal kual ve reng reng e. Chuan sawtah kan room hi chu a kilah a ni a room a kilah a ni ang a lut dawn ni kha le lo hawng rawh le card hmang hian hawn a ngai ta maw umm hei hi hei hi kan room. A ni ta a ni. Aww hei kan room a nia sermon buatsaih chhohna tur a ni a ahh next program hotel ah pawh sermon in buatsaih mawp mawp a ngai a ni chuanin khu hotel room atang hianin city kha a lang thei a khawpui maw khawpui a lang thei a a view a tha em em mai a tikhuan hei. Sa a sang khawp mai a khu hei an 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 glass ah hian tukverh ah hian thil eng emaw ni hian an dah vang hianin hei an belt a nge en lutuk loh nan te pawn mek a chuan chuan lang fiah vak thei lo a khu tilai khu kawngpui hei in in ho vel kha a ni ta sang khawp mai in kal ve na atan ka it hle mai. Aha tlangpui chu ni e. Te lo lut te. Nuam dawn hle mai. Ava han en kual chhin teh a view mawlh mai kha han en chhin teh. View chu tak a ni. Kan thlenna hi Bayoc Sky Hotel Ka sermon in buatsaihna tur Thailand hi chu ka tha sermon Pathian nia program ka neih nghal vangin Senior Department khawmpui Khawzawlah sermon in buatsaihna hmun tur a ni e. Va rem dawn ve tiraw chau ve pangngai tawh lutuk a. Rest a ni mai rest. You need to take a rest. China lamah kan bazar ha ve deuh sia hetlangah hian thawk rei lo te kan han la ve nge sang khawp mai kan kan room awmna floor kha 64 64 yeah bye bye kan hotel hei kan hotel kha zanah khi tah chung. Revolving view point ah an kal dawn a engtin nge revolving view point an tih engtin nge a awm an en dawn a ni chung ber an tawh dawn a an chei dan vel bawk chu a space ruih tawh mai tawh kan card kan saw ngai kan card kan saw ngai maithei. E e tichuan a vir a ni saw kan din mai hei hi a lo vir a hei Bangkok khawpui lo lang vek a ni hei kan hotel chung sang lai kha a nia heti chuan thil hei hi Bangkok khawpui a lang vek a hei kan hotel thlenna chung ber. A ni ang aw, 84, 84 floor, 84th floor maw, floor 84 a a ni tawh a, helai a vir kual muai muai a, aah midang pawn lo ti lang thin dawn ka ring mahse hei kan vawi khat kal ve nan hian kan la thleng chho lo re re a, zanin ah khan thleng chho ve a nih hi, zanah hian nalh a ni tiraw? Nalh lutuk. Mawi khawp mai. Praise the Lord, Hallelujah, Amen. Ka lu te hai deuh hlek mahse. Hallelujah, Amen. Lehkha. Sala sa pin lo ho. Isua chu lal ber a ni. Hallelujah, Amen. Maw ka lai bulah hian puan kha ka duh tlat. Praise the Lord, Hallelujah, Amen. Yeah. Light tawpna kha ni mai tian a eng kual angin a lang a ni saw. Heti lai enge inziak kan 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 englo ang ahh 360 degree panoramic view revolving view point 84 level Bangkok. Bangkok khawpui kha a lang vek mai a ni. Bio Sky Hotel rooftop ah hei welcome drinks an tia ahh eng nge juice juice min lo siam sak a ahh hei a sang rem rem khawp mai a 83 floor floor 83 na a ni tawh a helai hi saw saw Bangkok khawpui a ni a khut a khu lei. Ahh zan a nia a reflect tlat a lang chiang thei lo ni eh hei hnam dang hrang hrang pawh an tam e tlai chu bar bar deuh ro a ni a hnuai lam mai tan chuan pawh kan za dur a. Amah chu amah in a picnic. Kan hotel ah khanin a man kan pe vek sia chen lo chu han inchiah ve reng reng lo chu ka tia. Sang tha ni. Bangkok kan chhuahsan tawh dawn a, in ring tawh em? Yes, I'm ready. Kan room hi a hnawk thei ang ber dawttu velin kan chhuahsan. Chen chen kan ti fai fai tha viau lawm le. Yeah. Tawngtai zo chiah a kan tawh dawn a ni. Hei ni engzat nge kan zin tak? Ni ni 15 vel kan zin tak erawh foreign ah kan awm tawh erawh a ni em? Ni vel ang. Ni 15 chhung vel zet foreign ah kan awm vawiin ni 11 a ni ta 15. Aw ni 15 na anih chu vawiin hi Mizoram kan chhuahsan ṭain ni 15 na a nia, hei kan haw dawn ta. Pathian min hruaina a ropui kan ti tak zet a, him takin tluang takin Pathian min hruai vawiin ni thlengin Pathian hnenah lawmthu kan sawi a ni. Haw lam a haw ve leh eng nge rawngbawlna hmachhawp a awm nghal a, vawiin hi Thursday ni a ni ang, Wednesday. Wednesday. Aw. Inrinni zan atangin Serchhip bialah khawmpui Senior Department khawmpuiah Speaker ah ka tang dawn a, tichuan ka kal dawn a, hotel ah te ka thei ang angin ka inbuatsaih mawp mawp ve zel a, Pathianin hla thawk ang tih kan ring a ni. Kan kal dawn ang em a kan card kan hotel hei hi kan hotel Ah hian hemi key hi ngai zel a lift a chuan dawn pawn hemi key hi maw hei hei hemi card hi ti mai teh ang hei ngai zel a chuan chuan theihnghilh chi miah lo ni hemi tel lo chuan lift a chuan theih loh mi thla zah hnuai chuan a nih loh chuan. Chhuak deuh deuh ange ti hian. Kan hmuh dawn hi thlengin nichin thleng khan lift ah hian lift hi tam lutuk a sawm chuang vel awmin ka hria kan la bo lift ni lo zawk te ka lo chuang a bye bye. Tilai room hi a khawngaih thlak tur a lian ro mai sia tumah in thu ah chuan ka hre lo. Tilai hian lift pali pali a awm a he tilai a rawn eng a a eng hmasa ber hi a rawn thleng hnai tur ber tihna a nia floor hi 84 lai a awm avangin lift hi a ras em em a mahse a rawn thleng nghal hlauh mai lift ah kan lut ang tilai hi lift dan chu hianin tilai hi chuan tiang kan tia 18 ah kan kal dawn avangin 18 ah lobby ah chhuk tha dawn a ni khi khi 64 atangin 60 60 59 chhuk thla char char hei tilai eitur vel te eng emaw an dah lang a ni lift ah hian maw tihianin kan in check out tawh dawn a ahh lift hi a chak khawp mai a floor a sang nangin kan thleng zung zung mai a ni rei lo hle a tunah khan 64 atangin kan chhuk thla ta a second ah zang nge kal ka hre ka lo chhinchhiah miah lo a minute khat vel bawr chu mahse chhuk thlak a ngai dawn a ni khi khi floor khat a kal zel khi second khat vel ang zel ni khi 18 floor ah hian minute second 40 18 floor ah lobby a awm ta.